Awle tuna kan siur hi Nuhngaki Dina Khaya Bat Eleazar-a thlarau chawisa nan lo ni se hei Iam Rison hi Askara a nia. Awle Boker tawp heia Iam Sisi a ni a, Tav Sin Pe chuan nimin kha Tisa Be'af a ni a, Parasat Vet Khanan a ni a, chuan Pathian thu lam niminah te kan sawi a kha kha tlem titi ang deuhin ka la sawi duh a. Baruch Hashem a hmasa berin in zavaiin Shalom leh Vawiinnia ni tha leh lawmawm tak boruak thianghlim leh Israel ram thianghlima nuam taka hetianga kan awm hi van ropui em? Lalpa chu fak leh chawimawi leh malsawmin awm rawh se. Pathian thu lampang nimina kan sawi zawm sawi apiang hian kan sawi kim lo ziah a. Tah khan tlem rawn belh ka duh a, vawiinnia nimina lungngaihna ni te chu a ral a, vawiinnia umm hlimna zanah chuan ka mu a, mahse zingah chuan ṭah mittui nen zingah chuan hlimna nen Lal Davida in a tih angin vawiinnia ni ṭha leh lawmawm tak an hmuh avangin a lawmawm a, chuvang chuan harsatna piahin hlimna a lo thleng ṭhin. Amaherawh chu Beit HaMikdash pahnihna kan la sak theih loh avangin vawiinni hian tih tur kan la nei a. Engtin nge e Esava Galut atang hian kan chhuah ang? Kan sawi ngun tawh a. E Galut hmasa ah chuan e kum 70 chhungin an siam thei a. Milem biakna te, tisa chakna hurna te, Thisen chhuahna te vangin kha ka lut kha a awm a, tunah chuan Synod khin a mawni hei har ber kan tih kha. Mahse engtin nge kan chhuah ang? Chu chu e thil tam tak kan khakham em ten Midrash lamah an ziak a. Tah chuan engtin nge skhut kan nei ang tih kha chu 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 la chhang lo phawt ila Midrash lampang ina e kan Pu Avraham Yitzchak Yaakov te E kan Pu Mosia te pawh khami turin an tawngtai a, mahse Lalpa Pathianin a chhang lo a ni. Maw? Kan Pu Avrahama chuan kei Kheset zah ngaihna nei chu nangmah zarah e ka fapa ka hmangaih em em nangina e i thlah te hnam tin tam tak i la thlah ang a, chi tam tak thlah tu ka siam ang che i tia. Kum za ka nih hnuah Fapa min pe a, chu pawh chu ui hmangaih em em mai la i tan i thu awiin maicham ah ka rawn hlan a. Chuvang chuan chumi thla te chu enga tinge tuna an an harsatna galut Beit Hamikdash kan neih theih lohna chhiatna a fa te darh koh kir nan Lalpa Pathian a kar a ni mahse Lalpa Pathian in a ngaithla lo chhan a ni lo a ni. Ti a ni maw? Tah chuan kan pu Yitzchaka pawh chuan, E, engati nge i fate chu i i hruai kir leh lo anga? Ka pa in kum 37 ka nih tawh hnuah Maichama ka pa a nih leh hei i inthawi turin kan kal a, khawiah nge a inthawina tur chu, khawiah nge se, khawiah nge a beram chu ka ti a. Nimahse, Lalpa Pathianin a sem ir e a ti a. Chuvang chuan kan inzui a, tah chuan hriatthiam ka nei a. Chu pawh chu Lalpa ka pa in kum 37 mi chu maichangah min phuar bet a. Chutah chuan ka chavar, ka nghawng hi ka dawsin zai turin. Chuti khawp chuan i tan ka inpe a, engati nge kan thlah te chu i hruai khawm leh lo anga, engati nge Galut a ta chu i tlan leh lo anga tiin Lalpa Pathian a kal a, mahse a kalna chu Lalpa Pathian chhang lo a ni. Chutiang bawkin kan Pu Yaakov-a pawh a harsatna zawng zawng leh a tawrhna zawng zawng tein nangman min tiam a, i thlah te chu van arsi zat leh vaivut zat an ni ang i ti a. Tah chuan Ka u nena kan inbeihnaah pawh thih huamin ka u hma ka chhawn a. Chuvang chuan nangma thuthlung keng duhin tah chuan i malsawmna pawh ka dawng a, mahse a tawpah enga tinge i fa te darhna tah chu i hruai khawm leh lo ang a, enga tinge i i tlan leh lo ang a tih. A karna chu Lalpa Pathianin a chhang lo tih a ni. Chutiangin kan Pu Mosia a lo kal leh a, kan Pu Mosia pawn engkimah nangmah ni Torah pawh ka dawng a, Kanaan ram Eretz Israel a lut turin nasa takin ka tawngtai a, chu pawh i chhang lo a. Thlalera i mite kum 40 ka vah vaihpui a, ka engkim Ka tawngtai a, ka rawn dilna pawh min rawn dil tawh suh i ti a, chutichuan i tan ka inpe a, ka keimah chu thlalerah awm turin, thlalera boral turin min ti a, chu chutiang chuan eng harsatna zawng zawng pawh i hmaah e nangma tan ka inpekna ah hian engatinge i fate darhna tai hruaikhawm leh lo ang a, engatinge i tlan leh lo ang? Tiin nasa takin a ngen a, tah chuan chu pawh chu chhanin a awm lo a ni. Kan pi Rakheli a tawngtai na chu chhanin a awm a ni. Kan pi Rakheli chuan, Ka unau nu ti zah leh ti mualpho leh khirpa a mualpho na ka duh lo vangin ka pasal tur Yaakov-a chu ka hmangaih ve em em a, hmangaihna thuk takin. Ani chuan. Kum sarih ka tan a thawk a, tah chuan ka pa Lavana chu a thinlung a Lavan tak tak lo a ni te a ni. Chuvang chuan ka pa in min thlak dawn a ni tih ka hriat avangin ka pasal tur hnenah chuan coat sawdi thuruk kan insiam a, min thlak lo nan. Amaherawh chu hun a lo thleng a, ka unau nu Ka pasal tur chu hmangaih em em mah ila, ka unaunu a zah leh a mual pho na ka hlauh vangin chu kan inkara thuruk inhrilhna tur kawta chu ka unaunu chu ka hlan phal asin. Chuvang chuan kei chuan ka hmangaih asin, khami zarah tal khan enga tinge nangin i fate Pathian lem, milem mai mai engmah thil tih theihna nei lo chu i thik a. Tah chuan eng enga tinge ngaihdam lo anga, engvangin nge hruai khawm leh lo anga ti a ni. Kei chuan ka pasal Yaakov-a hi ka hmangaih lutuk a ni. Hmangaih mai la ka unaunu mualpho na tur hmel kha ka hmu ngam lo a ni. Tia a karah chuan Lalpa Pathianin, Eeh. Lalpa Pathianin a chhang ta a ni ti a ni. Maw? Tah chuan Lalpa Pathianin a chhang ta a, eh tah chuan khalai chang tak kha ka rawn chhiar duh a. Lalpa chuan heti hian a ti, Jeremia bung 31 chang 60 ah khan, Tap lo turin i aw sum la, Rakheli chuan a fate a ṭah a ti hi. Rakheli chuan a fate a ṭah a, a fate an awm tawh loh avangin thlamuan thei a ni lo. Ṭap lo tur, Lalpa chuan heti hian ti, Ṭap lo turin i aw sum la, i mittui hul rawh se. I thil tiin lawmman a nei dawn e, tih hi Lalpa thu chhuak a ni. Ral ram aṭangin an lo let ang a, i hun tawp lam chu nghahfak awm tak a ni ang, anmahni ram ngei fate chu an lo kir leh ang, tih hi Lalpa thu chhuak a ni tih thleng hi chhiar ta ila. Chuvang chuan kan pi Rakheli tawngtaina chu enga tinge a nih chuan Rosh Hashanah te, Yom Kippur-ah te chuan hei tuk tina kan tawngtaina te pawh Akedat Yitzchak chu kan chhiar a, chumi zarah chuan min ngaidam rawh tiin Lalpa, Lalpa kan kar a. A nih chuanin Akedat Yitzchak kan pu Abrahama zah ngaihna te, kan pu Yitzchak a felna te, a Gvura a chakna te chu A ropui zawk lo ami? Kan pi Rakhelin e hetah a siman a mawserna kha a coat thuruk a a hrilhna kha ropui zawk em mi tih kha zawhna awm thei ni. Chuti a nih chuan enga tinge Rosh Hashanah te Yom Kippur ah te khan khang Akedat Yitzchak te kha hre reng la chumi zarah chuan kan sualna te ngaidam rawh kan ti a Lalpa kan kar a. A ni leh Rakheli, Rakheli'n a unaunu tana a thil tih chu hre reng lamin ngaidam rawh ngati nge kan tih si lo a tih kha zawhna a awm thei a ni. Ralph ten an sawi a. Chuan chu chu enge enge pawimawh zawkna em em kan tih chuan e Beit Hamikdash pahnih chhiatna kha pahnihna chhiatna kha Ben Adam lehkha ve rawh a ni. Sinat khi nam a ni. Unaute inhmangaih leh inhmangaih loh vanga chhia a ni. Chuvang chuanin. E hetah kan pu Yitzhaka te, kan pu Avrahama te, kan pu Yaakova te thil tih kha ropui zawk lo tihna em em chu ni chuang lo a. Mahse kha kha Lalpa Pathian leh mihring inkar a nia. Kan pi Rakheli tawngtaina kha kha chu a dik takah chuan eng nge tikun kan tih chuan a unaunu hmangaihna a ni. Ben a dam lehkha ve rawn ni. Thil engkim hi a hmunah leh a hunah hian thil a awm a ni. A pawimawh zawk em em a ni. Tho a kan pu Yitzhaka te, kan pu Abrahama te kha a pawimawh lo tihna a ni lo a ni. An ti a ni. Chuvang chuan vawiin nia e eng engtin nge Galut e Lalpa Pathianin An Am Israel an chhiatna chi takah khan an chhiatna neitute hnenah a thawn thin a ni Galut-ah hian an ti a ni. Chu chu entir nan milem biakna chu Bavel-ah a thawn a, an rawn siam tha a, Talmud Bavli a rawn chhuak a, Bavel Talmud. Tunah hian kha kha a them chu a la awm tho ang. Gilui Arayot te pawh, mahse a ropui ber kha a ni lo chauh a ni. Khang kha a reh vek tawh tihna a la ni lo. Khalaiah khan enge pawimawh kan tih chuan vawinia kan tikun ve tur chu kan pi Rakheli atang chuan kan hre thei a ni. Kan unaute zahna kan siam te, kan unaute tana chuan Lalpa Pathiana karna chu Lalpa Pathianin a tuar thei miah lo. Lalpa Pathianin khami avang khan Am Israel din lehna tur khan kan pi Rakheli a ni. Keini phei chu e kan inchhui dan a Rakheli fa kan inti leh nghal a. Nimina kan sawi tawhah khan e Khalaf leh Artui chungchangah khan Artui chu a hnu ni 21 ah khan a off rawk him an tia, ar note rawn chhuah khan ar arpui var note nge arpui dum kha a lo hriat a. Tunah keini pawh kan kan lut a Israel ramah Rakheli fate kan ni e, Menashe fate kan ni e kan tia. Hei kan lut a kum 20 30 kan awm tawh a. Chuan eng nge kan nih tak takna chu a rawn lang dawn a ni. Israel ramah kan lut a, a thuthlung tak takah kan lut duh a ni. Kan hriat hmasak tawhna atang chuan ha kawl ha kawl takharut a letling zawng vekin kan lo hria a. Kha kha e hetah a bul thum atangin a foundation i sawt an tia atangin Yahadutah hian kan luh ngai a ni. Israel ram thlen chauh hi a la ni lo a ni. Zawlnei Ezekiel bung 36 a ziak te kha kan ngaisang em em a, ram zawng zawng atangin ka hruai khawm ang cheng a, tah chuan in ram ngei ka hruai lut ang chu a ti. Khawlai khan engtin nge in duh duh in awm tur nei ti reng reng lo a ni. Ka thut pek te chu in vawng ang a a tih kha awmzia chu in bai hat ang a tih na a ni. In zir anga in bai hat ang in zawm ang a la ti dawn chauh. In thinlung lung anga sak te chu tisa ang a nem in. Tah chuan kan thei tawkin kan bei anga khalai khan Lalpa Pathian kan beihna chu mal min sawm dawn a ni chauh a ni. Mahse bei duh miah lo a khawvela Esau-a thlah te thlarau changa tawng thu chhe loah kan tlan a ni a, kan duh dan dana kan awm a nih chuanin kha kha kan thleng phak lo ang, kan thleng phak miah lo ang chu ka ti lo, zawnei ka ni lo ka sawi thei lo a. Kan thleng phak lo palh ang tih hlauhna ka nei a ni. Chuvang chuan i Lalpa Pathianin thlalera a hruai lai pawn engtik laia a hruai lai pawhin a thleng zo lo an awm thung a. Chuvang chuan an vawiin ni ah hian engtin nge kan pi Rakheli tawngtaina Lalpa Pathianin a chhan a? Engatinge kan pu Abraham, Yitzhak, Yaakov te kan pu Mosia te tawngtaina a chhan loh si? A nekuda! Kan nakuana kha kan nakuana e Esava thlah te atanga a rawn chhuak a ni sin ai. Rabbi Shimon bar Yochai chuan Esav sonei Yaakov ze halakha psuka a ti a ni. Esava chuan Yaakov a hua ti hi halakha psuka a ti a ni. Kha huatna kha khawi tang nge lo chhuak kan tih chuan. Niminah kan sawi tawh ang, Sinat Hashem a chiah tan a. Lalpa Pathianin chuvang chuan khawvela thil lo thleng reng reng kan awm dan reng rengah hian lawm phawt ang a, Lalpa Pathian chuan kan lawm loh chuan kan vel ami te kha kan thik thin a, an chanvo tur kha kan chanvo tur amaw kan tia. a thei a nih chu. Chuvang an lawm Kaina pawn Kaina pawn a unau pa tha Hevel a. Chuvang a lawm Esau-a pawn. Kan pu Yaakov a um a, thah a tum a, nasa takin kha laia a umna kha hetah a thlah te zelah chuan a mak ta duai ruk telin a rawn that tawh a ni. Chuvang chuan enge pawimawh kan tih chuan maksava a pawimawh. Torah a lut tur pawn maksava a pawimawh. Maksava a kan thlarau, kan thinlung leh kan thluaka Lalpa Pathian thu lama kan chian loh chuan thil tha mitzvah pawh ti ila lem chang ang chauh kan ni. Amaherawhchu thil tha tih kha a tha lo tihna thil tha kan tih a zarah khan kan tihna khan kan maksava pawh rawn hneh leh thei a ni. Amaherawhchu kha kha chu a tha ve ve a, amaherawhchu khami maksava a keimahnia hminna tel loa thil tih tam lutuk khan hetah kan thluak hi mesuk lal lutuk a, mitzvah hmang khan thil hrang hrangah eh a hlawkna tur kha kan zawng thei tho a ni. Chuvang chuan kan Yetzer Hara hi a fing lutuk a, khami laka tal chhuah dan kha kan mithiam ten lehkhabu an ziak kur lei luai a kha kha kan la chhiar ve bawk si lo a. Chuvangin mi tam takin Judaism-a Yahadut atanga bo tawh chhuan hmasaah Middle Age chhoah entir nan kha khang hun laiah te pawh mi tam tak an bo tawh a, mahse an Kristianna atangin Bible an chhiar a, E, kan kalna hi dik lo, Pathian thu ni miah lo a nih hi tiin an hmu chhuak a, an rawn kir leh a. Mahse, Esava thlarauin a lo man tawhna atang khan tal chhuah har lutuk a ni. Chuvang chuan kan khakhami hoin Midrash te, Pirkei Avot te leh Torah Halakha hrang hrang an rawn zir chhuahna Mishnah Talmud an han an han khawih ve tan dawn a, e hei chu Pathian thu ni lo mihring ho ziak a nih hi an rawn ti a. Intifing deuhin chungte chu e psychology lamah pawh psychologue lamah pawh khawvelin an thu an ngaihthlak te a ni. Khawvelin mifing an tih te an ni. Torah te pawh an let a, mithiam tak tak an ni. Khawvelah, khawvelah zirna tawp thleng ho te pawh an ni. Nimahse, Esava thlarau atang tawh chu chhuah har lutuk a ni. Chung ho chuan a ni. Elef, Svameot, Sivim bawr velah khan intifing takin Pathian thlarau kaihhruaina inngaiin reform an lo ding a. Lalpa Pathian thu thianghlim in upa te in hruaitu te in zawt zel anga tih an mahni kawng ah atang chuan ding lamah emaw vei lamah emaw in peng tur an lo va ti a kan Torah chuan. Mahse an peng ta a, pawl hran an din a, khang ho kha Juda an ni tawh lo a ni. Chulai chuan vawinia hian kan unaute zawng zawng hnenah sawi duh ka ni. Chuvang chuan Judaism a basic a kan luh tak tak loh chuan kha kha thil awlai tak a ni. Keimahni hian mesuk lal deuhin khi lama kan ngaihdan nena hriat pawlhin intifing deuhin Pathian kaihhruaina maw tiin Lalpa Pathian kawng hi kan kalsan ve mai ang tih pawh a hlauhawm. A hlauhawm a ni tih hi ka sawi duh avei ni. Nakinah khan tawng chu che loah khatiang thil tha lo kha lo thleng palh a nih chuan nak in min hrilh lo a ni in tih kha ka duh lo a ni. Chuvang chuanin e khai nangni in lo kal hmasa deuh a hmasa ber kan ni lo kan hmaah group ni an awm. Mahse Pathian thu te kha in sawi a min hrilh chiang hleinem ti an awm ang tih ka hlau a ni. Vawiin hian uluk deuhin ka sawi dawn. Esava sal tanna Lalpa Pathianin enga tinge min hawtute hnena min thawn? Enga tinge makta duai ruk thleng thleng se makta duai ruk pawh kha an a group hnuhnung ber an ni. A hma khan a tam lutuk tho ni. Esava thla te ramah enga tinge min thawn? E nangmahni in inhmangaih lo va. Milem biakna avang chuan milem biakna hmuna thawn a an rawn insiam tha a. Esava thla te min hawtu Esav Sone Tiakov Vayafu chu Mesanei kha mi Panei kha Mize Sone Esava. Awi vei kha Ismaela a rap ho. Enga tinge Esava thla te hnenah min thawn. Mahse chu pawh chu kan insiam tha tawh niin ka hria Lalpa Pathianin he ramah min hruai thleng leh a. Dinhmun sang takah kan indona leh kan chakna zawng zawng chu khawvelin an an fakin an chawimawi a tawng tinreng an let a, an mi halel a. Chuvang chuan in in hmangaihna in helai hian bul an tan a. Tah chuanin hetah a Pisgah kan lawn sang a, mahse hete tlak leh hriatna a awm, lawn lehna a awm, chhuk lehna a awm, kha kha kan hriat a ngai a. Chuvang chuan tuna kan dinhmun pawh hi kan hriat a ngai a. Chuvang chuan Am Israel tawh phawt chu, helai lo awm senior tawh ho kan hma mite ho chu a dik tak chuan inhmangaihna te, felna te, a then laiah chuan hmel kaltu an rawn awm e, mahse kha kha engmah ni lo kan hmuh khan a ngai. Chuvang chuan helaiah hian engti turin nge kan kal? Esava thlah te hawtu, min hawtu te ramah min thawn a kan insiam tha tawh a kan kir mek a ni tunah hian. Leave not ulehi banot, mahni pawh indin tha a he ram bone turin maw? Al tigre banaik ela bonaik a tih kha. Chuvang chuan eh kha kha a engah nge kan awm ve? Am Israel thatna zawngtu nge kan nih a, a that lohna zawngtu? A thatna zawngtu kan nih chuan kan van nei ang, a that lohna zawngtu chu an tha dawn chuang lo. A Pa Pathian ka hmangaih chungah chuan ka hmangaihna ka lan tir ang a ti tlat a ni. Ka khawngaih hnenah chuan khawngaihna ka lan tir ang. Chuvang chuan Am Israel thatna i hre hrim hrim. Chuvang chuan vawinia ka sawi duh em em pakhat chu te zinga mi chu a Pa Pathian he ramah min hruai thleng a. Nimahsela kan hmaah hian tih tur kan nei, tih tura kan kal loh chuan Judaism hi mesak pel mai mai chi ni lo. Torah a lo inziak vek tawh. Devarim bung 70 khan chhiar lo. Chuvang chuanin keimah kal hmasa ho te paw'n Lalpa Pathianin thui tak a hruai tawh a, an tawngtaina te pawh a chhang a, an finna te, an thil tih theihna tam tak te nen an rawn kir leh a, an khawngaihthlak a ni, an tan pawh kan tawngtaina a ni. Nimahsela hei chu Khakhamim ho thu te, Kan Gemara te, kan Mishnah te, Halakha te an han tih tak tak khan, E, hei chu Rabbanim ho siam a ni. Pathian thu Sinai tlang mi ni tawh lo tih ngaihdan an nei a, intihlum palh pawh an awm a ni, a char a inawm. Kha kha kan hriat a, kan fimkhur em em a vawiin ni ah hian ka Lalpa Pathian kawngah ka kal ang. Chumi chu nih loh chuan, Lalpa Pathian kan thinlunga huat rukna ti mai ang Lalpa Pathian pawm lohna kan ti thei ang chu. Engatinge heng ho te an chungchang atang engatinge kan that loh bik chu chu inthikna boruak atang khan chu chuan sin at khinam Am Israel chhungah siam thin a. Chuvang chuan mi tu pawh anmahnia eh Elokai Nesama, mimal, Nesamat Eloki nei theuh, keimahnia kan inzawmna leh inhmuhtawnna chu Lalpa Pathian atanga kan inpumkhatna leh Am Israel inpumkhatna kan inhmuh a kan inpawhtawnna kha a rawn ti chhian. Pathian kan rin tawk lohna khan. Chuvang chuan Synod khinam avangin e Beit HaMikdash a chhia tih a ni. Chuvang chuan kan pi Rakheli tawngtaina chu Lalpa Pathian eng nge a chhan? Unaute hmangaihna a ni. Dik dik tak chuan a insawi fel thei lo ang. Ka pasal tur ka ngaihzawng ka hmangaih em em hian ka tan kum sarih a thawk tawh a. Engah nge ka unaunu hi duh leh zak ang miang? Chuvang chuan kan Mizoram nusak leh Israel nusak pawh hi ka la sawi duh ni. Intihzah te chu Mizoramah chuan engah mah an ngai lo mahse a tuartu chuan nan ti vek. Thih daih khawp duhna pawh an nei. Mahse a pawizia hei nun rawnna a ni. Chuvang chuan kan pi Rakheli chuan a unau a tizak duh lo va, chutiang bawkin Tamari pawh. A pu ti zak duh lo va, chuvang chuan e Masiak a zawk kha a ni. Chuvang chuan intihzahna chu engtin nge an tih kha, chawngkhum dan tlang huat lo an ti tak e, tlang huat lo an tih kha. Chuvang chuan khatiang khan an tia an an mi ngam zawng te an ngei zawng te chu e intihzah kha pawi an ti miah lo a, mahse tuartu khan chuan maw an tuar na lutuk tawh. Hnar a lian duh khawp mai, hnar chu dawrawn tiat tiat a nia. Khatih lai khan chuanin a. Mizoram an titi a ka hriat ah pawh te chem chem a lei a luh daih ka duh ni ti khawp in zahna hi hrehawm an ti tho a ni. A tuar tu an ni lo a nih chuan a tuar lo tu an nih chuan pawi an ti chuang lo va chu chu ni nun rawn na. Mahse kha kha huat em em a ni. A huat em em che kan sawi dawn a ni. Kan la phuah thiam Awithangpa leh tunge mi pakhat pawh kha high school ah kan zir a ka theihnghilh tawh. Hla an inphuah a, chu thim thim zingah hian eng thil hrang hrangah a chan thei an tia kan Mizo danah khan thim pawh zing se ani ani hi chu ha huk a chang awm e te an tia hla an inphuah ila an thi thlengin an inral a ni an inhua a ni. Chuvang chuan Mizo pawh khan kan thatpui miah lo. Mahse mi kan hmangaih lo vangin kan ti. Hei hei pawh hi kan pi Rakheli chungchang kan zir tur a ni. Kan Mizo dan tam tak hi kan paih vek ngai. Mizo dan a awm tawh lo hetlai. Mi kah tih te hi maw Israel ni naupangin bulah mi kap teh u, in tawng hrethiam se chuan zilh hrep mai ang chu. Naupang pawn an hre vek a ni. I lawm em em a, i unaupa zahna i lawm em em khan i rilru chhiat zia kha. Amah chu a hma tur, a hun hma tur pawh a mualpho a, mi tih mualpho i chakna kha tual thahna ang a ni an ti kan khakham em te chu. Ein lahem khelek lo a lama ba, a lama ba pawh chanvo an nei lo an ti. Chuvang chuan kan Mizo dan te chhuan vak tur a ni. A tha lai chu kan paih vek chu ngai lo. Amaherawh chu kha kha kan thlak vek loh chuan chu chuan sinat khinam a siam a. Chuvang chuan ein lain khelek lo lama ba nih kha kan duh a ni. Chuvang chuanin kan inchhuan vak lohna tur hi a awm. Chuvang chuan thil tam tak hi kan thlak ngai a, Nusak Mizoram leh Nusak Israel hi sawi ka la duh. Chuvang chuan khami kha khamia kan kai loh chuan Israeli naupang pawh kan duh lo. An hre vek ang chu. Zak thei lo tih te pawh zak thei lo an tih leh zak thei lo kan tih hi an ang miah lo. Chuvang chuan a lei deh ah hian kan kan zir thlen a ngai. Heta ral atanga Pathian thu va tih vak vak a, a lei deh ah vawinia kan nunna leh kan kan hawi her leh eh enge kan mi zia te hi kan thlak a ngai. Chuti chuan kan thlak a, chu chu a kaihhruaina tur Torah te, Mitzvot te, Halakha te, Emunah bu te, Musar bu te pawh hi kan zir a ngai. Chuvang chuan kan zing tawngtaina khan enge kan sawi? Pathian rawngbâwl te hi hahthlâk deuh emaw kan ti a. A hahthlâk loh, khawvêl rawngbâwl hi a hahthlâk zawk daih a ni. Tisa châkna awmin dam chhûngin an tlân a, engmah a lo ni leh tak tak si lo a, a tâwp a. A tâwp a thlen hma pawn an hah zawk daih thei ni aiin. Hrehawm an ti lutuk a ni maw? Ni an thik zawng tak te an lo changkang phei chuanin aw an thinlung a ih mei alh ang a ni. Helai hi tawi tawi ka rawn sawi duh a, engtin nge Lalpa Pathian rawngbâwl hi awlsam tak a phurrit bawi nihna ang ni lo a, phurrit ni lo a hmangaihna avanga kan bawl thei ang tih kan tawngtaina an lo awm reng. A va la nang nu a mek kha Benei Berit kha Benei Avraham awm vek kha Sinisbata lo Behar Hamoria Zera Yitzchak Yakhido Sinekat Al Gabei Hamizbeak Adat Yakob Bin kha Kvore kha Se Ahavta Ahavte kha Se Ahavta Oto Umi Masakh te kha Ve Samakta Bo Vekrat Ta Shmo Israel Visun Enge small hei ka leh vek chuan a thui leh lutuk ka sawi leh hman lo ang chuvang chuan kha hei in hrethiam vekin ka hria dawh ka hria Israel rama awm te chuan chuvang chuan keini chu ama thuthlung fa te kan nia Abraham Yitzchak Yaakov te atangin Har Hamoria kan pu Yitzchaka ei maicham chunga hlan a nihna zarah te Kan pu Yaakov-a a fap piang hmasa anga Lalpa Pathian chanvo neihna te, a hmangaihna te, amah an hriat a thihna te, ama chunga amah pawh chu Yaakov ni tawh loin Israel veisurun a tih kha Yaakov tih chu Okev a ki fa a ni ta lehkhalh tih ang pawh nen chu mahse chumi aiah chuan enge Israel tih chu Yasarel, ngil tihna a ni. Lalpa Pathian kawnga ngil tak kal Vesurun pawh chu ngil tihna a ni. Chuvang chuan kawi ang taka lang ngil si maw? Chuvang chuan kha hming kha Israel hming pawh hi kan hriat angai ngilna a ni maw? Lalpa Pathian hma ngilna a ni. Tah chuan helai ka sawi duh tak a ni lo a, Lefika ka dang nu khaivim leh awdawt lehkha ulsabekha kha ul ulfarekha ulvarek ulkades liten Veliten sevak ve Hodaya Lishma Asreinu Ma Tov Khelkenu Ma Naim Goranenu Ma Yafa Yerusatenu Asreinu Seanu Seanu Maskimim Umarivim Bebetei Kenesiot Bebetei Midrasot Meachadim Smecha Bekol Yom Tamit ve awmrim pa main Beava Shema Israel Hashem Elokeinu Hashem Echad tih thleng hi lo sawi ta. Chuvang chuan khatianga min hmangaih avang zawk khan a nih chu tihluihna nghawng kawl inbah tir ni lovin kan duhna avang leh Lalpa Pathian min chawisana min hmangaih avang zawkin nangmah ulsabekha leh sabiak te chu fak chawimawi maw ulfare kha a tiferet a ropuina chawisang tun ulvarek Hei pawh hi kan sawi ngai, kan hriat ang ai Mizo hian. Chuvang chuan kan tawngah hian thil a awm vek lo kan tia, a awm chin chin hi chu a dik a kan leh. Ulvarek nangmah malsawm turin a ti. Mal kan sawm thei lo tih kha a ni miah lo. Kan chawimawina hian chawisanna, chawimawina, fakna, malsawmna a awm a. Chung zingah chuan malsawmnain Lalpa Pathianin ni khatah vawi za malsawm tur a ni tih a ni. Chuvang chuan Lalpa Pathianin malsawm turin Lalpa Pathianin a Torah min pe. Vekhalta vesavata u berakta et hasem elokei kha tih kha. Chuvang chuan malsawm turin malsawmna kha Pathianin mal min sawm anga malsawmna erawh chu ni lo. Amaherawh chu Lalpa Pathian malsawm turin min ti. Kan chawimawina tawng hrang hrang chi li te zinga chi khat a ni. Maw? Ule Kadesh i hming ti thianghlim turin Liten Sevak ve Hodaya, Sevak, Lalpa Pathian fakna leh Hodaya tih hi lawm thusawina a ni. Levarek tih hi lawm thusawina a ni lo, Brakha a ni, malsawmna. Leh Luismekha i hming chu Asreinu Matov Khelkeinu, kan van nei e, kan ham tha e, kan chanvo hi, Tha tak te avang hian kan van ham tha tak em. Uma Naim Gorolei nu Goral an hria em? Goral la Azazel la la sem tih ang kha. Chuvang chuan Lalpa Pathian hetiang dinhmuna min siam a, khawvel hnam dang dinhmun anga min siam lo a, min chawi san avang hian a va han duhawm tak em. Ma Naim Gorolei nu Uma Yafa Yerusotei nu kan rochun kan rochan hi A va han mawi em, Israel ram thianghlim Haulama pa nen. Asreinu kan van nei e, se anu maskimim umarivim zinga kan thaw te tlaiah te babatei kenesiot beithamik be beit kenesiot ah te beteia midrasot Torah zirna hmunah te i hming chu kan ti pakhat ah Tamit ve awm rim pa mai nitin vawi thum vawi hnih kan sawi a, Shema Israel, Israel ngaithla rawh Lalpa kan Pathian chu pakhat a ni tiin kan sawi thin. Chuvang chuan dan nghawngkawla tanga chhuak turin Kristian ho an inzirtir a, keini chu Lalpa Pathian dan chhungah kan lut zawk a, a letling a nih chu. Chuvang chuan chu pawh chu tihluihna ni lovin, Kan van neih zia leh Lalpa Pathian kan chanvo tha min pek avang zawkin heng te hi kan lo ti a ni tih hlim takin van neih leh malsawmna in kan sawi a nih chu. Chuvang chuan a ropui ka ti lutuk a. Chuvang chuan Lalpa Pathian kawnga kal tur hian kan pu Abraham atangin zing kan tawngtaina Sukei Tizimra hawnna khan haw duh la, Hasem Kirubi Shmo haw duh ba ba a mim a lei lo tak. Si ru law zai in fak rawh u, zam ru law zai rawh u, Sikhu sawi rawh u, Bikawl ni vlo tak a thil tih mak ropui tak te sawi rawh u, Hit halal u, Halel chu fak fak rawh u, Besem kawt chaw a hming thianghlim chu Ismak Lev. A thinhlim chu hlim rawh se. Me vaksei Hashem, me vaksei Adonai, Lalpa Pathian kotute. Beiseitute, mevakestute, duh a kohte kan ni ve em? Dirsu a sem veuh zawk. Lalpa chu dores rawh u, dil rawh u, a ropuina chu dil rawh u, baksu, mevakes rawh u, panav a hmel chu dil fo rawh u, ngen fo rawh u ti. Chuvang chuan Lalpa Pathianin khawvel zawng zawng hi min duh vek alawm, min hmangaih vek alawm. Nimahsela mi tam takin an duh loh avangin anmahni chu Lalpa Pathian do an nih avangin kan pu Abrahama chuan Lalpa hmel a zawng a, Lalpa kawng a zawng a. Chutiang bawk chuan keimahni pawn enga tinge Lalpa Pathianah kan tui thei loh kan tih chuan kan zawng em? Kan zawng ve em? Kan zawn ve ngai alawm. Baksut Panav Tamit maw? Dirsu Hashem, Dores rawh u. Ngen rawh u Lalpa hnenah kan ngen ngai em? Chuvang chuanin kha kha ngai a ni. Chuvang chuan enga tinge a kei chu ka tui thei lo kan ti mai te. Kan duh lo chuan tui thei leh nem. Chuvang chuan engtinge tih tak zeta ama kohtute chu an kohna a chhang thin a tih kha Lal Davida pawn tih tak zetin Lalpa kan ko ve. Chuvang chuan vawiin nia kan kan thupui ber engtin nge Esava thlah te harsatna atangin kan chhuah ang tih chu Lalpa Pathian thatna a hmel kan zawn a, tih tak zeta kan zawn chuan Lalpa Pathianin min pe ngei ngei dawn a ni. Chu min min pek chu aw kan pi leh pu a a kotute leh a zawngtute chu a pe a tikhan chuvang chuan keimahni pawh kha ngai ve tho a ni. Kha kan tih loh a thil rawn awm ngawt tur a ni a ni lo a ni maw? Chuvang chuanin e Lalpa Pathian zawngtute kha kan nih ve ngai a ni. Chuvang chuan khawvelah hian engti pawn a awm theih tho va, engtin nge Esava te e galutna atang kan chhuah ang? Lalpa Pathian hemi tikun tur hian e min duh a, chuan min hawstute hnenah min suattute hnenah min thawn a, tunah hian a am pui ang chuan e. Hruai khawmin kan awm leh tawh a, tah chuan kan ti kun tawh a ni che ka nen chu mahse chumi chu kan la tan sauh sauh a ngai vawi nia maw kan tan sauh sauh loh chuan eng nge khalaiah khan kan kan rawn zir chhuah ber kan tih chuan kan Torah atang te Lalpa Pathian hmangaihna atangin leh keimahni leh keimahni kan inhmangaih a chutah chuan unaute hmangaihna a rawn awm thei dawn a ni kan duhzawng kha Lalpa Pathian duhzawng ni ngai. Maw? Chuvang chuan kan duhzawng kan mai va tel a, Lalpa duhzawnga kan lu ngai a. Chuan hei hei hun a sei lutuk dawn a, kan si ur chu lo ti tawp dawn ta mai la, kan si urna hi mahnia kan unaunu boral ta Margalit Bat khana thlarau chawisan nan leh Am Israel dam lo zawng zawng dam nan te keimahni hnam Bnei Manasseh te inhmangaih tawnna kan zingah lo awm a, Lalpa duhzawnga He Synod Khenam hi tikun a nih theih nan nge kan zavai Lalpa pawh kan dil a, kan tawngtai a tih chuan min pawm a rinawm ang chu Sabbath Shalom call to.